Zunkawnga lungte urolithiasis. Zunkawng khoilaya po hian lungte a theya. Zunkawng kan ti in a huam te chu kal. Zunkawng kal le phing in karami. Phing. Zunkawng phing atanga zunlo chuana te ani a. Lungte hi a na azirin a ming kan soisang china. Kala lungte nephrolithiasis kidney stone. Zunkawnga lungte urethral stone ti le. Phinga lungte bladder stone ti te in a ming kan soisang china. Avaya soikhom nan Zunkawnga lungte urolithiasis anti china ni. Lungte te ri te reu te lung noi tia ta changa ser thlum tiat lai ani theya. Zunkawnga lungte chin te hi calcium oxalate te calcium phosphate le uric acid te le thil dang te ani china. Zunkawnga lungte lo in siam na chante. Mi in Zunkawng na lo nei fo ta se azunte lo alin azuna gas chikhat ammonia te alo tama chu chuan lungte asiam thei. Engemo awangin mi alo zung tha thei lawa azun rei tak alo tling khom china. Rei tak zun lo tling khom hian lungte asiam thei. Rei tak mi alo chet that thei lo hian kalin zun alo siam muanga kan thil eya calcium te a tho tur angin alo thok thei lo boka. Hei wang hian Zunkawnga lungte alo in siam du ani. Tisen le zuna calcium atam lutukin lungte hi a in siam du a. Heng tisen le zuna calcium titam du tu te chu chalbe chikhat parathyroid anti mai na tho na sat lutuk awangin kal that tok lo awangin cancer chen khat awangin vitamin D ei tam lutukin bong nu te le thil al e na satin tisen cancer awang te in ru chuk tua natna arthritis chikhat gout anti mai natna veya tisena uric acid alo sanga chu chuan lungte asiam thei bok. Ril lam natna chi sang sang ril puina benvon te ril pai thenten an nei du a. Damdoi chen khat pumpui chakna kan ti mai antasit te zuntamna dimox te vitamin D ek nemna le aspirin eina saten lungte an pai du bok. Anei du te he natna hi kum somthum atanga somnga inkara a du a. Meichia ain mipa in an nei du zoka. Anei to hian an nei non du boka. Atlang puin heng lungte hi calcium le magnesium lamte atam ber ani. Anatna lan chua dan. Lungte na azirin anatna lan chua dan adang theya. Lungte chu kal Zunkawng nai lam renal pelvisa a chuan. Nak chung ril taka ana ema ana a chua chuan tuar zo lo khopin ana thei. Zun thi le zuna hnai a theya. Ana chu kalzo na tranin meichia a chuan phinga ana thla a. Mipa a chuan testis a te ana thin. Ana a chua chuan ana thuta. Nak vel te chu khoizongin ana ema. Luak le luak chuak a thei bok. Kotha lo le pumnuam lo te a thei. Zunkawng kal le phing in kara lungte a chuan. Voi le khata nak aron na thuta tuar zo lo khopin ana a. Mal le ser vela te ana a chuk china ni. Zun a chuak ema ma se tlem te chau azung theya. Zun chu thisen te po in apol thei. Phinga lungte chu a chuan zun thi le Zunkawng na UTI a fo china. Lungte chuan zun lo chuana adal chuan zung thei lavin a chin bok. Anat na siat chuanan kal Zunkawng le phing KUB X-ray, ultrasonography, intravenous urography, IVU emo, retrograde pyelography emo, tisen le zun exam te ati thei. A enkol dan. Ana chok nan na chok na chak deu ei acha a. Tuiluma in bual emo de in emo azia thei. Tui in tam turani a hei hian lungte kha nuai lama anek chuk ve theya. Trum khata tui hi in treu lavin in deu reng turani a. Ni khata litar ni tal in acha. Lungte hi ti chua dan sang sanga oma
che chua te chut ke te ver te le zai te in ati theya lungte omna azir le dam lo din huna zirin adang lam thei eitlem turte chi al le thil al lutuk lam chi bong nu te le bong nu te atanga thil siam sathuak lung thin kal sanga le sanga te belam chi spinach bekang antambul bok theimu lam chi grape theipui thingpui cocoa carbonated tam lam chi theipil sak chi mim khokher badam kuwa chocolate soup bong nu te atanga thil siam le cream lampang chi te eitlem atha heng te hi kathulak na te ani a zela health mizo min lo thlir sakawangin kan loma hrisel na lampang topic dangte chiar du tan marengi.health.com chiar tur a oma kan channel hi min lo subscribe sak ve don nia